Shenwan si chu mi hausa tak chung kwa changa sailan ni in mahse an chung kwa chu voi le khata an tla che thut maya sum tam tak ba nei in zan khat na sa taka a rui chum chuan bojang jao tlangwal hausa le in du tok ve tak nen chuan an mu du na zinga hara wan si in zing jawa mu chuan a shil ha in makati hle a in sha sa to ni in wan si chu jing jao chuan poisa pek tumin chapau tak chuan shen chung kutlak chhiat wanga run kala ni lom ni ti in lo zot elvela wan si chuan room dik lo zo ka akal ti sha in a thin rimin mahse ti ngai na tak po chu a shelawa jing jao poisa pek tum chu thin rim taka beng sonin a the ni chuan ama chu nei lo lo turin a shil ve ta mi a jing jao chuan anu pui ni turin en qualification nge a nei ti nge taka lo zo tin mahse wan si chu anu la lo du ru ve em ani bok nen adu na chu a hnar phal ta chuang lawa aleba ru sak tura intiamin kumthum chunga in nei tur le chumi chunga anba million zathum hlutna apek let ngei tur thu shilin a in ring tok hle chumi hnuah chuan anin nei ta nge ya kumpo aliam ve ta nual bok wan si chuan anin nei anniversary chuan jing jao chu ei tur tui tak lo ba sai ve in lama alo nga ka mahse alo ho thei tlat lawa a tablet chu phorin internet lama jingwening concert na chu lo pe chhuakin chumi hmuna chuan jing jao po chu alo kal ve nge ya wan si chuan va phone in engtik ngi alo ho don ti le ei tur nen a nga reng thu shil mahse jing jao chuan ngak lo tur a shil mukin Waining chu stage lama a cha swal pal hlo nen man mo taka phone chu da in jing jao chuan waining chu han pom nolin damdo in lama a kalpui ta nga la a han pom ve live video chu cameraman ho chuan an lo la tel vek bok nen wan si chuan a mu ve ta veka jing jao nen anin karpo do thei to ngang lowin chen mai chu a du ta hial damdo in lama waining po doctorine enzo chuan runner chuakin engi anti te jing jao chuan alo zot vara chol ha damangai thu te lo shilin chataka anin bek lai chuan jing jao phone chu arun rili a anom puinu hne na chang ni in api an mu lo thu an ron shil ve thung jing jao po waining chuan awlom lom mahse rang takin anin lama chuan a leta mahse wan si reng mu tur lo om to law a thil nu chhia zinga langsar ber chu in chen na lekha chu alo ni a jing jao chu a thin rim kher mai rang taka phone na bia in atuk lama office a mungal tur chuan a shil zui ta bok atuka office run kal chu jing jao chuan lung oi lo tak hian alo be nga la wan si chu lo ngeng ve hle in anin chen chan a soite chu a ho hle a me chemamo phushu zo lo le sex lama har satna nei hiala angai thu te khang anin nei chung khan nu panun an man dun ngai ho lo thu te soin jing jao chuan rang taka hole turin shil mahse wan si chuan lulu chwa in a ho lo tur thu chu alo soi ve tlata in chen na lekha kor ta a thelu to miau wangin jing jao in nor lui tir chu atum lo hle jing jao ero in alapom miau lawa wan si in ina chwa san chu alung oi lo em boka wan si ero chuan ina a ho ve chun chu ni tlem te chawani thu te soi khum ve sak sakin chu tiang chunga chen dun chu enge ngai na ti ina lo zot ve boka khalame ro jing jao chuan a thu ani thu ina lo chang maka asum hlut na po a nei le don talawem ni ti ya challenge pe ka tum po chu wen si chuan khang chunga ana tho tur thatak ama awanga anol tak te chu mulian ve tatin jing jao in lama ho chu atum lo hle zana chuan a chan chaber jawkin apartment lo a chuan kalin a luggage te nen ani chup chu makalo ti hle a mahse thil chin changwen si in a shilta ka ero chuan an bo rak chu aman thiam ve maya waining chu wen si thik ber ni in a pasalin angai twa khuchuk vel chu angai thei hlol lawa chu wanga chen po chu ni in a lang ber bok
Jakin po chuan jingjawan weining in nei puya asoma weining in alo hnuah heng zong hi in chen ni ti sha in wensi tan chuan jingjaw chu alo du pui lo ve thin hle buk chutia anin bek reng lai chuan an doorbell chu run ri in jingjaw ani nge ringin wensi chu abi ruwata Jakin in ava hon chuan alo ni tak taka wensi omlo thu a shil ngala mahse jingjaw chuan an thil indun na a hmu chuan a om ngei ti sha in run chuak tur chuan a au zuya wensi po biru reng du lowin hwai sen takin ron chuaka jingjaw chuan shwai ho tum viau mahse a shwai ho thei ta chuang lo jingjaw kal hnu chuan a thanu hne na wensi chuan Mr. Ju na tho tur nei chung changa zota Culture relic siam chat na lam ni in Jakin po chu alo phur hle a Mr. Lu chuan aron ngai ven reng thu so yin Jakin po chu a hlim hle atuk lama chuan ana thona tur dor lama chuan avakal ta ngala en chin nan plate ke sa pakhat chu hmu tirin engti khun chunga siam tha the nge ani ang ti zotin khothim ma in ti in lo chang wata asoi ang tak takin khothim ma chuan a pe fel dera ana thona pa Mr. Ju po chu a hlim khop mai anin roi nget zui mia bok jingjaw po a office lama om hle theilawin wansi chuan engia ti zong turin a assistant chu a shila chu pa chuan ana tho te chu lo shil ve ngalin a tho na hmun chu ram chhunga mi te sha hlo le mi khwal lo tak ani ti in tho po a osam lo thu te asoya jingjaw chuan makati ve hle chutia wansi chung chang ngot an soi lai chuan weining chuan ron kolin a bek du kha alo thlen to thu le en pui turin a ron soma jingjaw po a chuak ve ngal bek dor lian tak pakhat ron langin wensi chu alut meka ahma a alo chan to lo bek ngei kha alo om le to ti a hmu chuan dor lo ngak tu hne na chuan a du thu chu a soi tawat mahse van doi thlak takin limited edition ani awangin holok ani to thu chu alo soi ve a chuti lai chuan a hnung lama changin weining o ngei chuan an bek order lak an ron tum thu chu aron soi ve che a wensi a hoile chuan jingjaw le weining te ron lu du nen chuan anin hmu chop chil ngal jingjaw la chuan an ma ni zui ru ni ya apu ngal ringota wensi la lo doi lo zui ru ni se chu dora chuan a om mas do nem ni ti chu alo soi ve maka dor nei tu bek boy pui saka akal chung chuan in bia in khovel ma a thup si an pui ma nge ya thup le si lo ti in anin zom na chu khadeu fak hian a soi khuma weining chuan chutiang ani lo thu lo soi thwa yin bek du anei awanga membership fee anei lo bok nen jingjaw ta chu man sak nia in soin wensi nen chuan an bek du chu alo in ang che a adu ani chuan nei zok mai turin ati a wensi la in alo pom thlap mai si jingjaw zok chu ron in rolin adu ani chuan adanga lei sak le mai tur thu soin hun rei nga angai don lo thu chu a shila wensi ero in midang ne na in ang ne du lo thu chu alo soi khum ta fak jingjaw chu ameng rum ul to boka thomhno le in cheina man sen lo anei po aken lo thu chu alo soi ve boka wensi la chuan ngei om ve hian mi man hlui du thin kha ani lom ni inin nei ki fa ngai mai ro u alo ti ve mak jingjaw chuan rum taka melin do thei chin nei thu chu alo soi khum ve chur chura wensi po in fia fakin official taka in chhe du thu soin akal san ta mak jingjaw chu a thin rim hle a weining zok chuan wensi chu a sha swal palani ti in aman a shil fia tur thu soin a zui chuak ve ngal bok weining chuan wensi chu va hmu in wensi laka thu pha choi le in soi fia chu atum lo hle thunga anin chen tak tak do nem ti zot ta da yin alo ngai ven hle ringota chu mai ba ka in chen adu chana chuan ne yu chen ala du reng wangim ni ti te zotin wensi chuan alo kir le tu em ni ti in lo zot ve boka mahse ngei om tak takin weining chuan alo tong khum thung wensi in sum zo lo chuan a beng ta hial a beng lai tak chu jingjaw ron kal chuan hmu in a thin rim hle a weining la chuan newe chen a soilan wang chaw beng ani thu soin
ala do reng ti in a pu ti ti a wen si chu thin rim hle mahse in soifia ero chu atum hau law jingjaw ero yu chen ming an lam te lawang chuan a thin rim ve ngal em a a thik bok nen wening hne na chuan ngaidam dil tur a shelin wen si ero in chapau ve a rin adil du bik chak lo thung jingjaw thin rim lutuk po in atuka adu dan thlapa anin chen tur thu soi ve ta me in wen si po akal son zui ta mak wen si kal nu chuan wening chuan be sei nei tak hian a chen tak tak do nem ti chu jingjaw chu azot ve ta chata a chen ani chuan ama chu nupui nei tur ti in jingjaw ero in tu man wen si din hun chu luat ti ra tum lo hle a wening chuan hun liam tu awangin ala thin rimem ni ti zot ve bok mahse hun kal to chu hun kal to ani thu shilin a motor ron thlenga chuan a chuan san ta dai atoka chuan civil bearer office kota jingjaw te wen si in nga lai chuan kol dongin jingjaw nu dam do in lama man mo taka an shwai tho chu an nula chuan a ron soi tamaya wen si po man mo takin akal zui ta ngal damdo in a thlen chuan doctor chu chanchin zotin test sang ngai a shila chumi hnuah engkim a sha thei don chau thu shil bokin a omna cabin tur lama an nor lu zuya jingjaw po in thin rim taka wen si churun bia in a fiam kwal mai maya nga in a run thin rim hle a wen si in anu chung changa soi ma chuan chethei ang ber ron an khum borin wen si po in do theina ta chambe fe chuan a lovin ve ta shoka anu dam do ina om thu shilin jingjaw thin chelituk chu a hne ve hle a atan ani nei chung kuma a thil ti sakte po engma a shat ngai lo thu shil ve fakin jingjaw po in rang taka a local tur thu soin a da zui ve ta mia jingjaw lo thlen chuan anu ala har lo bok nen pon lama doctorin a thil shil te chu a shil ve boka chumi hnu chuan vo ina in chen tura hun an la nei thu soi bokin jingjaw chuan anu dam lo lai ani bok nen in chen chu ngai twari lo tura lo shil ve makin in chen thwai adu na chan chu ni yu cheng wang bokem ni ti in a zot ve le boka wen se chu thin rim hle ma se a chang boi pe ta law jingjaw anu ru ma alut le chu anu chu lo har to in afapa chu alo hau shepa wen sinin an chung changa te chuan ama ngot chu demin wening chu an lo in kopani po in an chung ko a an pom ngai don lo ti chu alo shil tlang mia wen si po a chan chaber jawkin chuan ron shwain zu in na hmun a shwai zuya wen si chuan nuam lo ti rel ru hle ma se a chian nu ero in anin chen lom na ti in a phur hle thunga wen si in anin chen le lo thu lungai taka alo shil ve chuan chen adu le lo wange ti chu alo zo chang thwai boka wen si chuan thil om dan chu a shil ve mol bok jawkin po in jingjaw anu ril ruput mang chu shethiamin afapa in atsunga ati dan shiphei se akeru ati tla sakdu ang ti in anui sang renga chutia anti ti mol lai chuan assistant chen jingjaw assistant khan lo mu in jingjaw chu a shatir ngal vat bok wen si le jawkin te rui taka an ho chu wen si te tho pui hlui kum upave to tak Mr. Feng te nen in tokin chu pa chuan an rui churem changa la in hun man fal puya asoma wen si te na chat taka an nar po in a thil ti sak thei te shilin a thlem ngata an du tak lo zela phei chuan ti lui na manga an ni nula rui pahni chu shwai lui chu atum tapeka wen si chuan a beka lo vua in a chala thi phale ngal Mr. Feng chu thin rim hle in wen si chu banga arek bet zui ta chot chulai tak chuan jingjaw le anaw te horon thlengin top turin thu chu an ron pe a Mr. Feng an jingjaw a mu chuan a hlau hle jingjaw po in en runin assistant chen hne na chuan boipui tura shilin wen si rui chezet chu pom kang nolin an room lama a shwai zui ta ngala assistant chen po in Mr. Bojing jaw nula alo khoi ve ngam chu a hwai sen thu shilin Mr. Feng chuan ngai dama dil zui chula ma se ngai dam tla ka ni tlat lawa khuma wen si jingjaw wan amutir nu chuan roi tak chungin ala chong ve bui ya chena du thu chu ala soi sham shama
jingjao chuan a chen du ani chuan engtin nge a thlem dan te po a soi nga yang ti in kum thum lai ani nei hnuah a then du chan chu ni yu cheng lo let wangem ni ti in a zot le a wen si ero in a zak lawem ni ti a zot le tin ama chu engma ti lo thei lo zo ka ni thu chu alo shel ve pang pa nga jingjao thin rim chuan ka hmu tir don che em ni ti in wen si chu domin fo lui chu atuma mahse lawin dang ve chot chotin ala luak zui zinga wen si mulai chu jingjao phone mang thom chuan ati hara thom hno mu mal lawin bel lawin jingjao phone da hnu chuan a thom hno chu dilin alo pe ve maya mahse zan lama zan je e khom na a arwala akal ve angai thu chu a shil thung kal lo ta se ti ya wen si in lo zo chuan anin chen lo tur thu chu alo soi mi a tuna chuan anupui la ni a anupui anga ala omangai thu shilin wen si po chuan anial shan du tabik law wen si a thona lama alet le chuan weining chu a dora thil siam tir turin alo kal ve a an hau tu pa chuan anin sha sa ti shelawin alo in me sha tir boka weining ero chu a du dan a khirin wen si la chuan ti sakalo tum lem lo khop maya midanga biak dan nen chuan in anglo ti ve hle mahse an hau tu pa po chuan a soi sel shan law wen si kal tur chu weining chuan ni yu chenga in nei roi ba saya akal do nem ti zotin adu ani chuan ti ya som na kart pek ve tumin arwala akal thei thu shil ve ma se wen si chuan bojing jaw nen chuan nu pa an lani thu le anin som na adun chuan an chung ko tan chuan atok ati thu chu alo soi ve maka akal san zui ta mak wen si chu midangin phone atang chuan ron bia in weining chu ti sak turin an ron ngen ti a poisa po a hwam tam boka wangin ti sak turin an du hle a wen si ero in chai kwalin zero dang a be le the ni chuan a ti sak tur thu chu a shil weining pon alo hwam ni ngei tur ani a ron confirm ta nga la dinner eina hmun turan thlen chuan ni yu cheng chuan alo dong som ma sabera jingjao chuan wen si chu a in ti nei tu thiam hle a wen si ero a omanom lo mel hle thung an thil pek ken chu pek tir bokin yu chengan a hon chuan sananal zet hi ani a amasa ami ati bo bok nen angai ang chia ram danga a omlaya a siam tir thu jingjao chuan mei nei taka soin wen si chu a omanuam lo zwal hle a restroom lamakal turin a in thiar fi hlim ta thwai restroom lama chuan wen si chu in ngai to boy hle in khasana wang kha ni lo se chu room dik lawa akal hau lawang ti a shila jingjao po in ron zuin me restroom a ron lut ve chu wen si chuan lo du lo hle a mahse jingjao we ro in ngatan ma ati te vak lawa an topic ngai boka in nya le in jingjao chuan in chen adu chana chuan yu cheng bok chu angai nget mi a chanpui amamu em la ya kal san tu chu alangai theyamo ti in a thin rim hle a wen si la in alaka chu tiang taka anun rong chu a hove tak zet thung yu cheng ringot ama in en let hau lawa apu thei mai te chu ten omati in ama ngei po midang kop zo ka ni thu chu a soi ve sak saka jingjao chuan in chen chu atum lo mele to viawa anin nei kum thum chung chu a hlim omati thu te soi lang kherin wen si thin rim na tok chu atling le hle boka ti lui na manga a phota ka phei chuan a thin rim tak zet wen si restroom ma changa a chwa phei chuan yu cheng chuan lo ngak ringa khang kum chung khan engi an ti te lo zotin a tha thu chu alo shil mak chanpui ngai em mapana apale ba wanga ama thlenga ramdanga shala anvau thu a shilai lo record ta internet theder tu ani awang chuan adem hle a yu chengero in ati ani lo thu chu alo soi ve boka wen si chu angai to mel hle bok jingjao ron lang le thwain dinner bo sai tur ni lawa mi nupui mutpui tura hun siam zo kem ni ani ti ron zot sakin yu cheng chuan mel ve zokin ain thiar fi hlim ta ngal wen si ni na chuan aleba te ru saktu chu ama ani thu cheng taka shil non le ngatin chumi hnu chuan ho turin a shwai lui zui ta bok
motor anom hnu chuan jingzhao chuan a fop lui le ngata wansi chuan thin rim takin alo nam sona jingzhao chuan thin rim takin ama challenge lo tura shilin chutianga ti tur chuan dikna anei thu chu alo shil ve ngata wansi chuan ngei tak hian dikna inei mo tia zot le tin pasalin ati turang chu ati yam ti ba ka pomlai nei ni chunga pon lama mei nei tlatte chu soi ve in pon lama nu panunan man lai khan angai to ve nga yam ti te thin rim tak chuan a zota jingzhao po a chut dan siam remin weining nen an chung chang chu angai dan anga ni lo thu shilin ngai dam chu adil ve supa mahse wansi chuan angai dam dil na hote chu nga tan ma atilaw jingzhao bok chu anu chuan run teksin wansi chu shwai ho tur le ani lo chuan ama po run ho bik lo tur a run shil makin jingzhao po in wansi chu anu in angai thu shilin a ho pui ve ta bok anam pui nu in turun pek pa in anin me ziate in hau chu nu pa in kara chuan om lo thei lo ti te chu arun soya mahse khuma azo vek turani ti in thurun chu a pe ve pa boka wansi chuan a pasal nen thil an eidun nga yem ti lo zotin an eidun fo thu le chu nu pakara hun du om ber le hlu taka ni thu te chu a soi hluaya wansi ero in a pasal chuan ho na chang le thil eidun na chang a shat lo thu lo shil ve makin a eitur siam sakte po a ei ngai lo thu chu alo soya anom puinu po chuan soi bel tur shelawin a in thiar fi hlim san ta top anin thak lai chuan jingzhao chuan dinner eidun chu thil te tham ani lowem ni ti in ron zot le ngata wansi chuan a thil ngai holam theilu tuk chu alo ngei le a in chen na chu ti fel wat wata du thu chu alo soya jingzhao ero in anu hrisil na din mun a thalo bok nen a zia hun tel ngak tur angenin wansi chuan chuti ani chuan anin chen ma chu weining muto lo turin a in tiam tir ta thung zanan mu chuan jingzhao chuan khoi chu atum tamaya wansi chu lawin dang ve mahse a chen do chan kha nu panun lama har sat na anei nia a shat wanga ni lom ni ti in fi atum ve khop maya wansi po chu atang rei thei ta bik lawa zan la ya in kwa riala an mut lai chuan weining in jingzhao chu ron phone in a hlo thon hmel le a jingzhao po in angin tak la ta chuan weining apartment lama chuan avakala weining chuan kongka lo hong thwa in kongka bula chuan a kwa deuh nok noka mi inan zui ru nia a sha thu le a hlo thu te lo soin jingzhao chuan a kwa na chang chuan alo nor hla thwai thunga nupui nei lai ani thu soin weining ero in contract manga in nei mai le in chen to turan ni thu soin alo chang thwaya jingzhao chuan a har sat na chu a chen fel sak tur thu shilin chuti lai chuan phone tlari an shat na lam chu an hoi wata an thla lo la tu ni ngei tur chu jingzhao chuan vamanin a ban chu a her sak ngal soka tu ti tir nge a zo zui bok chu pa chuan mrs bawo ti a changin wansi chu a pu ta veka awi re lai fin fiana ama chennan ama mo thu soin chu wanga weining chu zui ruk tir ani thu chu a shil boka jangzhao chuan security te kuta a pe ta ngal weining chuan jangzhao laka chuan wansi chu soi chhiat tum hle ma se jangzhao chuan a side le lam cha thu soya thu thluk na siam a du lo thu chu soi ve tlatin wansi thu soi ngai thlak ve phot chu atum ru hle atuk zing lama newsa chuan wansi chuan jingzhao wan weining atlo le ti chu sha in arang chuan in chena du nga la a hmani loka thu tiam ve si chutia a len lo ngal pang chu angak thei to bik law jingzhao pon mai chana soi du ma se wansi chu a lu lul ve tlat to a jingzhao po in aloyar nen in be mai tu re shilin phone chu ada ta top wansi le jingzhao loyar te in mu in anin chena ni chuan anin nei ma a aleiba a rul sak million zathum lai mai chu a rul angai don thu chu a shila wansi chu thin rim hle ma se ti thei nei si law mahse lulu takin in chen chu kaltlang pui chu athlang ta thawa
Jingjao po in chutia ati chuan a thena ring lo ve hle a mahse a ngai anga ni lo ti a hria chuan lung oi lo takin a kol nga la engtia rul nge a tum ti te zo tin Wensi chuan a rul ve thei mai a in ring hle ti in lo soi ve a mahse mi lian za thum meu chu engtin nge a nei theyang ti in a ril ru chu a ha ve tho mai e Weining hne na chuan a painting hlui to tak siam that sak chu va pe bokin a man po a to hle a mahse jingjao a kar te pek thu te lo soin a lo in ti vel khop maya an in chen chi a nga to thu chu a shel bok Wensi po chuan an la in chen lawa tu na chuan anu pui ala ni reng ang che in ani po me ala ni thu chu shilin a kal san ve mak a ho ko nga chuan ne yo cheng nen anin tok fu boka yo cheng chuan record tu kha ani lo thu shilin a zun chuang ngei tur thu chu a tiama har sat na anei chuan chan pui a in pe reng thu chu a shel bok Wensi ril rumang tak chuan mi lian za thum chu pu kadila mahse in ngai to har le vatin a wan thu soin a kal san zui le ta dai bok Jingjao bokin ron ko le in anu pen cham ani angin kal ngei tur ra a phul zia chu a ron shila Wensi po in ama du sak tu te an ni ti sha in a nyal chung thei lem law Jingjao aron lam chuan in thak na aron ken sak thlam boka an in an lu chuan mi puyan lo om ve nuah la Jingjao hne na tu nge alo shwai ti an zo chuan anu puyani thu chu alo shil ve zela Wensi chuan makati hle kil khata changin weining chuan thik takin alo en ve boka Jingjao hne na Wensi chuan a ruk chuan in chen don na ye engwanga anu pui ani thu chu soidar kher nge ani ti zo tin Jingjao la chuan ama anga mol an om lo thu chu alo soya akal pui chu mai ani an rin lo thu a shil boka Wensi Jingjao nu pui ti an sha ta ka chuan weining lo om ve bok nen an thom hnuah alo in ang deuh bok si chu mi soi zui an hlo hle a weining chuan mi dang hmu a chuan zol do mel takin Wensi chu beve mahse Wensi chu mi in thup chi chet ani lo boka wangin a du lo zia chu a tilang she ve lem lo thung Jingjao nu le pa an ron lan ta ka chuan Wensi an hmu chu an hlimin an mau chu an ngai na hle ti chu a hriat hle a thil pek te po chu an lom thiam hle Weining po ron kal hnai vatin a painting o hlui to tak chu presentan a ron pe ve boka Jingjao nu ero in a ngai na lem lo ti tilangin a lo mel thadu hau lo painting te chu phorin midang te nen chuan an en hawa aman po asangin an faklom a Weining mol chuan atlom lo zia lo soi ve sek bokin Jingjao nu laka chuan that chhuwa chu alo tum hle a chu ti lai chuan Wensi chuan painting a chuan a wain ken lai alo ti buak pal ta hlawa Weining chu thin rim hle in Wensi chu a vin ngal ti a aman a ngai nat lawa wanga ti ya te pu in a mel rum hle a Jingjao nu ero chuan Wensi hne na chuan lemzia chu a ngai na lawa ni chuan pai turin alo ti ve mak thunga alo ngai hlute bik vak law Weining chuan thil man to takani thu soin mi pe kani awang tala ngai hlu ve turin alo ngen ve boka Wensi po chuan a hlui to bok nen siam that har to turani thu Weining in a soi sekta ka chuan ama in a siam tur thu chu a soi ta mak makan lo ti hlom hle Jingjao chuan ngai dam dil zok mai turin alo ti a mahse a du bik chak law dokan zau tak lam chu panin painting chu ron pe turin a shil ngal zat bok Wensi in painting a siam that lai chuan pon lama Eugene le Jingjao te po lawin bia in Jingjao chuan Wensi wang chuan Eugene chu alamin lo hle a in biak pa ngai tak point anin be tha thei lem law Wensi chuan a siam that thei to thu ron soin ni Eugene alom pui tur akal tur te chu a ho hle a nei du lo kal san tu kha anilom ni ti te hiala tong khumin abana sana chu mel zawin khami wang ni lo se chu awa nei don lo thu soin Wensi ron chuak chu ka in akal pui zui hlokloka ato ka Wensi a tho chuan Jingjao chu na a alo kal le dai to a Eugene chu an ina chuan lo rak ve bokin Wensi hne na chuan chek pe in a thu soi kha alo la shereng hi alo ni
anei tam lo nangin adu hun rul turin ashila wensi chu in ngai tua boy ve hle in lak lo chu athlang ta thunga chatakin lom thu ashil boka jangjau ne na assistant chen chuan wensi in poisa yu cheng ne na changa adong nia asha thu ashil chuan jangjau chu athin rim hle a in chen a huam em chana po ngai le me in zana la chuan wensi in lam chu apan ta nga la wensi in alo mu chuan makati hle a jangjau e ro thin rim le pek hle in wensi in yu chena du chin zia sha in a thi kem em boka atilang thiam si lo chu a thin rimin a in shi thale top mai chin a poisa rul nan ni yu cheng poisa apok ti asha thu te po soi le vekin wensi e ro in alak lo thu chu alo soi ve tlata jangjau dan chu ning ve hle in chhuati re tumpo chuan alo du hau lo atuk lama konchak zia pui tur meeting poi mo taka nei don thu soin chumi hmuna kal pui tur chuan a du a wensi chuan lo hnial hle ma se konchak an sign the ni chuan abate angai dam don thu soin a min thei sha ma chumi hnuah hadam mel fe hian aril jam thu chu a soi zui wensi chuan restaurant a kal turin alo shil hlaka jangjau la in semsak tur ti in million som apek tur thu chu asoya wensi point a semsak vele mai bok a sem zo chuan jangjau chuan toiti taka e ngal molin wensi chuan a e zo a silvek tur ti in anui velek lek mai atuk lama chuan company thil ti tur chuan anupa angin an kal le ta nge a jangjau la chu a chim omin atir deuh seka wensi in akal du lo la in non ri dan thiam riau le ngal thing pui la tura atir le chuan ne ye cheng nen in mu in akal chan te soin lim takin anin bia a jangjau ron lang ve le hlolin ye cheng chuan wensi tan thil har sat pal hlawin a in thiar fi hlim le va thung jangjau lo thlen chuan an zo tu empty in wensi chuan alo zot ve thwaya konja kan sign thei thu soin wensi nen chuan elevator lam chu an pana wensi a room ma om ve atum lo ti asha chuan a thin rim hle a midanga ompui tura nga in a thing nek lo chau mahse wensi chuan tu ma a ompui don lo thu lo shil ve fakin in chen to mai tur an ni thu te chu a soi te la chumi chuan jangjau po in thla dul tirin a du ang om tur chuan a kal san ve ta mak an thu soi chu Mr. Chena jangjau thopui thar tur pa chuan lo she ve in zan lama chuan wensi la karem chang lak tumin aruma chuan a kal chila jangjau anga tam poisa pe thei don lo ma se anei thei thu shilin mutpui chu atum hle a wensi chu lo in dangin remote ta awak chor nu chuan lau takin room chu atlan chwa sana yu chen nen in tong fu in wensi thlabar takalo tlan chhia chu alo kwa thwaya chutia anin hnem mol lai chuan jangjau bok chuan ron mu fu in a thin chu asale phat to trong kam che tak takin a ron thin rim khum le nga la yu cheng chuan thin rim takin a mel thabar zia a mulawem ni ti zo tin jangjau ron dan ringota wang chuan a thin rim ve hle a jangjau poin a dan chu mu vatin enge thlenga zo zui vat a thopui thar tur pa thil ti dan chu shilin jangjau chuan a rangin a assistant chu bia in ni thum chunga ti chevek turin a shil tam mi a wensi ero in mi in an ngai nem na chan chu jangjau wanga pu in arang thei ang bera in chena du thu chu a shil le tam mia jangjau chuan a ven him tur thu lo soi ve ma se yu cheng chuan tu na thil thleng ang te hi tong le the ni ti sha in engtin nge i vian himang ti in alo thin rim pui ve hle a wensi po in ye cheng ne na chuan shwai ho turin angel zuya jangjau chuan lo dan tum ve ma se inga tan ma an ngai lo thunga atuk lama chuan wensi chu thin rim takin jangjau office a chuan akala jangjau chuan eng agreement ma an sign lo bok nen contract wanga aba angai dam na chu no le in chen alo la du hau lo ba ka contract kha an ti chingpen shim ta boka wensi chuan an sign emo sign lo emo ati tura hlen vek thu soin a thu tiam chu hlen ve ngei turin a shila mahse jangjau chuan chen mai chu alo la tum lo hle thung
thin rim taka wen si chuak chu Mr. Chen chuan lo changin a in rin hma chuan a run rek bet tamaya a thil ton le a tlak chha chan zong zonga chuan ama dik lo na mu a yin wen si chu a run pu veka wen si chu lo tang ve hle ma se mi patha chu a hne bik lawa Jiang Zhao a run lang ta hlawa Mr. Chen chu run pai thlu popin a hnek zui ngal chor chora chumi hnu chuan wen si chu ngai ven le thwa yin wen si ero in engkim thlen chan le adin hmun hlo oma da tu po ama ani thu shilin ril run na takin akal san ta thung Jiang Zhao po in thiam lo ve hle in Mr. Chen chu police ne na peturin anaw te chu thu chu a pe zui ta bok wen si le a chanu te po anu art gallery lama kalin a painting moi tak tak chu a una nu shon chuan ata ang mia mi a lo shalin wen si painting du po chu angam ba ka to chuan a mana cher sak zuya wen si chu a thin rim ve hle a anu shon fanu shen juan chuan osam taka poisa lo siamin ani in apale ba rola thei to pa chwala ya lal fanu ang maya alo kho sabi chu thik le ma se a soi boy du lawe painting a leitir du tak lawa chuan yu chen ron lang ve hlolin a ron leita thunga chen chuan chuan yu cheng chu lo du ru nga lin aman po wen si laka a chher to wang a yin a chher tlom sak bik le a amana pek nu chuan wen si ne na yu cheng chuan pe in akal san ta da ya chen juan chuan wen si ne na yu cheng ani empty zo tin amanen soirem turin angen zuya wen si ero in a phu lo thu chu alo soi mia Jiang Zhao po ron langin amak pa ni tur chuan tunge phu ti in ron zot le thunga Shen Juan chuan painting lein tur poisa po wen si in anei lo thu lo soin Shen Juan kal nu chuan poisa anei lo ani chuan engwanga shil lo nge ani ti chu azo zuya anin chenwa don wanga ni thu lo shil ve makin Jiang Zhao ero in midang laka poisa don tir chu adu lo hle a yu cheng po rul ngal tur ti in akar chu ape zuya wen si chuan du lo viau ma se aba chu atuk lama rul tura avo deuh ti ta ka chuan ala le ta shama anin chen shan no chuan yu cheng le Jiang Zhao te ti angai thlafu pala yu cheng chuan anin biak na record ti li ka tuwa Jiang Zhao chu po in khaminia omve chun kha ama ani thu soin alo me bela Jiang Zhao chuan ingtin nge chu tianga angai thei ti ma se yu cheng chuan chiang alo in ti ve hle thunga wen si po in recording kha Jiang Zhao ti ni nge ni ya an soi dan lo sha chuan thin rim takin ain hum ru ve ngat ngata wen si chuan thin rim takin Jiang Zhao chu a office a kal chilin a hma ya afa beng chua ya Jiang Zhao chuan a chana shelawin alo thin rim ve ngal hle mite nom takani thu soin wen si chu a mit meng al lo chawa Jiang Zhao lo in kuta thak ringot chu alo ngai thebik lo hle a engkim record tu ani ti asha to thu soin mi phalna lawa public ma a anchan chin thedara pu in a oki po chu a zoi lo tak zeta Jiang Zhao chuan ani lo thu lo soi ve ma se a ring ther te lo ti chu alang reng bok trong kam na lo tak tak chuan in an khumin yu chenga ming pu a ritel le china Jiang Zhao chuan mite nom ti ya a kau chungai theilo zwalin miten nom om dan dik tak mu tir tum chuan a dawhkana wen si chu anor tluta mi a wen si po na sa taka lo talin an lekha bu chu ban rem chang lo om fu palin voi lekha ta Jiang Zhao luwa chuan a vut ta chora a chala khoina chu a thi zui ta bok Jiang Zhao po makti taka a thi sen chhuana chal chu khoin ni kho she lawina om zui ngal damdo ina Jiang Zhao chu omin wen si chuan na ompuya aron har chua chuan wen si po a ruk tak chuan a tho hwaya mahse thu hote te ya anin hnial kal ve reng ringot mai Jiang Zhao la chuan adam lo chuan lam chuan tir kwal sekin wen si la in aba ni lawin alua hliam thu shilin Jiang Zhao chuan rem changa la ka ama en kol tir chu atum hle a mahse wen si chuan doctorin thil serious ani lo thu le a chhale mayang ti a soi chu rem changa la in ama ain du thiam hle thunga Jiang Zhao chuan yu cheng nen anin biak na record tu ani lo thu chu a shil ve ta sham bok wen si chuan a ring lo hle a ring lo lutuk chu Jiang Zhao chu alung oi lo hle
mahse arin chan tur a hre miau lo jang jaw ero in a thin lungin eng ang mihring nge ani ti a hria ti chiang taka hrilin wensi po chuan chutiang ti du tur chi ni in a ring phal le ta chia lawa mahse ati ani si lo chuan tu ti nge ni ta ang wensi akal san hnu chuan assistant chen chuan ron bia in recording lo ti tu chu waiter ni thu chu a ron shila jang jaw po rang takin a office lama chuan a kir ngal waiter chu a hlau thawng hle a ati ani lo thu shil ve mahse jang jaw ten thiam taka an nor hnuah ero ama ani thu le miss shenwensi in Eugene a propose kha thilpa ngai lo deuh ni a shat wanga lo record ru ani a chan te chaw a thon thu soin internet lama tili kau tu chu ama ani lo thu chu a soya mahse chu mi atang chuan chuidan tur chu an she thei to thung zana chuan a hliam chhuan lamin jang jaw chuan wensi in lam chu a pan le a en kol tu anei lo thu soin wensi chuan lu tir a lo tum lo hle ti a shat nu chuan zan khat en kol chuan aba atanga million khat a pai then sak zel tur thu chu a lo soya wensi ero lo nui hakin engwanga thataka en kol tu tur adu ani chuan jangwei ning pan lo nge ani ti chu a lo zot ve thunga ani chuan amamo lo thu lo shilin a poisa bat chu a hlo be tham tak chuan a rul the be sei chi amo ti in a lo zot let ve boka adam chung powa a rul thei chu a ring lo hle a wensi chu thiam taka chhai kwal velin a chhai thin rim le ringot bok kongkar khar khum mai tum lai chuan recording ti tu a sha to thu chu a soya wensi chuan lo ngai ven hle in jang jaw chuan mu pui turin a soma zanla ya chua a hlo om ti in a ming shil mai turin ti mahse jang jaw chuan a po chuak le ta tho mahse ami mu chu arin lo dai lo ni ta thunga a u naw nu shon chen juan ngei kha lo ni a thin rim em zok le ngal jang jaw chuan wensi ne na adu ang taka che turin phalna a pe thlapa chen juan chu che son thei lowin an man be tlat bok waiter pa an shwai chuan chen juan recording a pek thu te lo soi ve bokin engkim chu a fia veka chen juan ero chu thin rim hle in wensi chu alangai nep zok hle a until ti dan te chu apa a shil vek tur thu chu ala soi ngam zui bok wensi chuan ngoi renga pan na in a maya chuan a beng tam mi a chen juan chu thin rim ve hle mahse a che son thei si lo wensi chuan anu thatura annu fa anin thurwa dan zong zong po a sha thu soin until ti man chu amal te te in ala pek tur thu a shil hnuah chuan a kal san ta ngal motora anom le hnu chuan fin fia na ala thatok lo wangin police kuta an hlan thei lo thu jang jaw chuan lo soi ve boka anin bek lai chuan wensi phone chu ron ri in jang jaw nu lo ni a ei tur du zon tak a siam sak thu soin jang jaw ruan la lo ho turin a ron shila wensi tan po nya la har sa hle in lama an le chuan jang jaw laka chuan anu chu ala thin rim bok nen cho thleng po an nula te chu chhop tir ve a phal lawa ani angin ei chu ei tur khorel na ani thu te soin wening po wensi chu chenin anei do nem ti zo tin afa pa laka chuan aswal thiam hle a jang jaw po in lung oi lo takin ama in lak turin a tho chuak zui jang jaw tho hnu chuan wensi le anu chuan an chung chang chu soin wensi chuan jang jaw laka thin rim lo sham tur ange nin in chen chu an pa hnia a ma jang towa an lo tum dan ani thu te chu a shil ve boka jang jaw nu chu alung oi lo hle jang jaw ron let le chuan anom pui nu chu kawin jang chung ko in nei na kal dun tur shilin somna kar chu ada a lung oi lo takin ain thiar fi hlim ta bok jang jaw chuan anin hawem ni ti zo tin alung ti oi lo ri lo turin ati ve boka in tur chu in thlit pa in a in deuh sek bok wensi ero in anin ho lo thu soin jang jaw wan om dan thaka ei tur te a ei pui ve reng chu makati in uite hian an hun bi an thak ngayem ni ti in ngei om takin na zot ve boka jang jaw tan chuan a ngei om hle a tui in sek po chu nem box sakin
mi pa po inilaw an tile ringota jang jaw chuan amal chunga thutura pot phei nokin mi pa ani nge nilaw chu an fia donem ni ti in azo zui ta saka wen si po alai lek lek hiale in nei na man na chuan an kal ta nge ya wen si alo mu chuan an mau nu tur ber chuan alo min lo sa hle a school an kal dun la ya in min lo sa ta kan ni bok nen engwanga lo kal ve nge ani ti te lo zot he ho in wen si la chuan a chung te an so meu wang chuan a kal ve angai thu lo so in mau nu Mrs. Yankee zu chuan a chan chin chia le nun hlui te chu soilan sak herin wen si chu a tham lo sak sak hle a wen si po adwai du bi khau lo Mr. Bo khumpui a kai pui chung chang thlenga soin mahse a to pa chuan Mrs. Bo ni theina anei ta chuang lo ti in lo mu si hle a wen si te hian anin kar hi an chung te bak mitlem te lo chu sia an om lo wen si chuan extam taka nei te hming chu li chhuakin a pasal a pedonem ni ti chu a zot ve saka jingjaw le Mr. Jing mopa te po an ron luta chuwa an ti ti lai chuan jingjaw chuan wen si te lam chu a ron ngai ven le thin boka wen si chuan an hmu hniam tura om chu atum ring ring lo akal son tur chu Jeju misom a chan pa pahnih te nen chuan an college kal lai an thil ti soi chhuakin ama ming than du wang chawa a thil ti ani thu te soin an ngai che hle a wen si kal to po chu let le ngatin mi pa pakhat maya chuan nawa beng ta sia maya Jeju chu a misom te ku ta thla ka wang chuan alo thin rim ve hle a wen si chuan ngai dam dil tura ti ve ngalin ani lo chuan a phone na mi pa amut pui lai video tlem te anei te chu a pasal a thon jok tur thu chu a soya Jeju chu a lau thong ta hle phone chu chu sak tum mahse a theilo an cheve lo en reng tu Mr. Jing chuan gar chu hui zawin mau nu ti boi tu chu shwai chhuak turin a signala jing chaw chu ron tho ve zatin khoilo turin a ron ti ve mak thung Jeju chuan Shenwan si nen chuan inin sha em ni ti in za takin jingjaw chu alo bia a jingjaw wan anu pui ni thu lo shilin Mr. Jing po rang takin a chutna tang ron tho chhuak nga la Jeju po in ngai dam dilin mi zong zong ma a po ati tur thu soin stage lama chuan chhowatin ngai dam chu a ron dila wen si chu in herin a chhuak ta mak jingjaw po chuan nui sukin a zui ve ta ngal wen si motora chuan lut ve in motor khal tura a rui thu le uncle jiang te damdo ina anom thu soin thla turin a phut le a anupui na chu pasal thataka en kol ti in a shil kher bok wen si ero in wening ko tura ti makin chu mo phurna chu a pek to thu le an hlim dun hle ani lom ni ti in a chong elve thunga jangjaw chuan mi poi mo lo in ro tir lo tur lo ti ve thungin wen si chuan wening laka a investment chu alak le chawin a ring theyang ti in a shila jangjaw chuan phut anei ve thu lo soi ve bokin yu chen chu kola a hmangai lo thu shil turin a ti ve ta khau wen si chuan no pang chia em ni ini ti zotin adu lawani chuan ti lo top ro ti in chutianga adi thin rem kher chu a ho hle a jangjaw we ro yu cheng tan tur a hwa ma nga yin a thik ve hle thunga wen si chuan akara chang a hnu chhuak mak wen si chu atuk lama chuan a chanu chuan ron kol harin an company boina Shenjuan thil ti theu neu lo tak wanga apa in batam taka nei la ya investment a nei na chu aron shila tu dang ni lawin bo jang chaw bok lo ni million zanga lai le ngal wen si chuan chu tiang za zat a invest chan chu a thiam lo hle a jang chaw te om pui chuan ron be bokin jangjaw nu chu a in check up ni ani thu ron shilin a thei chuan ron kalpui turin a ron soma wen si po in siam sok sokin akal ve ngal jangjaw nu in lo hmu chuan a hlim hle a in check up hun ani angin chumi ngai vena a local thu soin anu po chu a hlim hle a report chu a omna hmun shilin zulak sak mai turin atira
wen si po kal ngalin anom pui anti wang chuan bookshelf a ada report chu ron la in an thil soi chu anilawem ni ti in a zota jang jang nu chuan thil poimo tak a hmu tura om thu soin wen si lo let le huna po ada na a thei ngil thu lo shil turin ati ve thunga wen si poin atum lo dewa zu mutabok a painting ama firm ngei ni in engwanga bo jang jang chuan lengi ani ti a hriathiam lo hle jang jang nu te po in rei takan nga nu chuan wen si chu aron le thei ta shama wen si chu an lo biak ma ho chuan damdo in lama chuan anti wang nen chuan kalmai tura shilin ti tur poimu anei thu in tla shung takin na shila anu chuan omdan chu makati le a mei nei tak chuan ingi mo thil poimo tak a hmu emni ti zotin wen si po in a hmu thu le jang jang betur a kal tur thu soi chhale in anin thla a jang jang office ava thlen chuan weining chu lo chu ve ranin wen si thin rim mel tak a ron kal chu a lo pan hnai vata jang jang wa beng tur chu lo dangin weining zok chu a beng zui chora jang jang chu po chu a thil in tur lawin chhop chuan a the zui chhot jang jang po thin rim taka ron thau chhuakin ngai dam dil turin ati ngala mahse wen si chuan a lo tum lo hle weining po thiam le onem takin sha swal pal anei anyang ti in lo soi ve boka wen si chuan thin rim taka lem siak chu tilangin chu lem siak chu ama zia weining kal tlanga bo jang jang wan man tau taka a le ani a ashal na sumpo an skola do nei tur ani nge mahse chu paisa chu weining zok chuan la in chumia chuan midang laka an lak shan theinan engkim mo phur tuwa jeju tenen khan an pu ta a chong kama chir theina zong zong a tor pha boka chutiang khopa thui an kal ti soi chhuakin jang jao chuan alo sheve haulawa wen si ero in lema changa lo ngai thungin an pahni chuan a ho hle a jang jawan a chui vek tur thu a shil po chuan ama nge in ati don thu lo shilin atu ka in chen ngal adu thu chu a soi ta bok a thu tak ema wang chuan jang jaw chuan weining chu chhuak turin a shil shoka dandum mahse wen si chuan chen ngei atum wangin ti thei nei law wen si chhuak ve chu weining chuan lo changin chong kam thawak lawa lo chong elvelin wen si la chuan a do berle mangai bernen chuan in nei mol ro u ati sam e chi weining chuan jang jaw lo chhuak ve mu ve le in siam rem thwain wen si bengbula chuan an thil ti zong zong chu jang jaw nen an ra man na vek ani thu chu a soi zuya wen si in sum zo lo chuan a ban lek vut ma se jang jaw chuan lo dang man sham wen si chu hau ngalin a thlak taka che to lo turin a shila wen si thin rim ve bok chuan in chen wata du thu soin jang jaw ero in anin nei certificate chu in chen na certificate nen thleng alangai to ngai lo thu lo shilin wen si chuan a hmangai chu nei moi turin a shila a tong ring bok nen office thok te chu an ron hoi le thin jang jaw chuan in sum deuh turin ti ma se wen si chuan nga tan ma alo ti lawa weining nen chuan chan chawan ni thu shilin wen si chuan eng ang chan nge khum khatamu dun ngai lo ti hlakin thin rem takin akal san ngala midang office om an chong lo she phachin ho chu hawin jang jaw po thin rem takin a office a lut mak wen si po in investigation ti turin mi a bengal boka atuk lama chuan wen si le jang jaw te po anin chen na le kha an la chhuaka jang jaw chuan wen si ne na chuan a thom no a bek li atlero zong zong chu ata ani lo thu shilin mahse nak tu ka in nei certificate alak pui le ngala ni chuan a nei le vek tur thu chu a soi lai chuan a hmu lo lain wen si chu a local son da ya a tong chau hnuah chau wen si om to lo ti sha in a assistant po in makti mel takin lo en ve bok Sinjuan po dor pakhata internet celebrity nen intibuayin social media lama chuan alo ming chele a wen si po in thau chuak thei to lo tura siam chu adu dan takani a mahse an la ngak deuh thung wen si chu apa in thin rim taka a in lama ron tlo in jang jaw nen chuan in nei thale ngal turin a ron shila sum boya boy tareng chu a fanu chu kut thlak po a she hau law a lakaba an nga zia te sha in
arang thei ang bera nei le turin a shila wensi ero in ama mangai ve mia lo tu le a e rong bol sak po e pui ngai lo tu chu engtin nge a nei le theyang ti in ru run na takin lo zot ve a apa chuan thiam taka aril ru ne tum le nu in wensi po in a thil tum chu alo man hle a enge ati en tumin anyal boy lawa jang jaw tenen ei tur e ho chu a ro zui bok jang jaw ne na lekha sain tir tur awe ninga kal chuan jang jaw chuan wensi chunga thil thleng le thil lan chwa dan chu lo zot le in wening chuan ati tir ni lo thu in alo pha ve na sa hle a ahun arei to deuh bok nen zon chwa chu a ol ai don lo hle ti in jang jaw pon soin wening chuan arin hlel lau hle a an chung chang po chu zot ve bok mahse jang jaw chuan chia nang ba kin en to lo thu chu alo shila wening tan chuan thil shat nuam tak ani hau lo an thil ei khom na hmuna jang jaw ron lu lai chuan chen jan chuan wensi hne na jang jaw hne na a har sat na chin fel sak tur angen sak turin chap chaw chungin alo ngen ve lom lom boka apa po in jang jaw nen chuan in rem le thwai turin adu a an leiba khon tu te chuan ani lo chuan an nun na thlenga an zwa lo tur thu an shil ve chwar chwar bok wensi ero chuan chen chuan hne na chuan a torna awanga aril ru shom ve lo zia alan tira a thil soikal manga chuan wensi ti tira ni ringin chen chuan chu a thin rim hle a kuthak mai tum chu jingjaw chuan lo chel vatin wensi laka andu dan na che tir chu atum lo hle a Mr. Shina hne na chuan poisa apek chan chu wensi a lei chwa thei na ni thu shilin poisa adon ang che in anin rem na po zom tura ti in Mrs. Botia kawin wensi chu a chwa pui ta mak wensi a thona lama alet le chuan Mr. Feng chuan an documentary siam tura an ai o in lan turin alo shila wensi po phurwak lowin akal zui wening po lo om ve in wensi a mu chuan a chengei omin alaka chuan thata chwa ngai lo ti ang hialin soi theya midangin an lo soi sep na te chuan a ti hlim viau bok mahse an ho tu nu pakhat chuan changfa karon khapin midang po an ngoi tamaya wensi chu wan tia ron kawin a in lan hun a thleng ta a hminga sha chuan rang takin wening chuan alo ngai vena a lem ziak siam thatu kha ani empty zotin a hmela chan na a mu zui aman sang uchuak tak a phu thu po soitelin alung oi lo hle a wensi ero in adu lawani chuan ati lo thei reng thu lo shilin asiam thatu tur ani thei thu chu a soilaya a oi lo thu in a tong khum dan kha soi ve le ngata engkonga ma wening chu a chak lei thei tlat lawa jang jaw be ngalin wensi na tho chung chang shat tir tum ve bok ma se ani chuan alo shadai to ti alo shil thung wensi te show nei an zowa an ho don chuan jang jaw ron lang ve le hlolin wensi chuan wening a ho to ti alo shila jang jaw chuan ama wang chu ka lo kala ni thu shilin wensi chuan alo ti el na sa le hli a jang jaw chuan engwanga wan ani ti chu shil lo nge ani ti azota wensi ero alo nui hak kumthum lai ani nei chung khan ngai ven ve ni se a sha dai to tur thu a shila a study room bul loka ana thona a omte kha en ve se shil ngai lawa a shat ngai tur thu shilin jang jaw chu an thiam lo ve hle a ngai dam dilin wensi ero in akal san mak in lama jang jawa ho chuan anula chuan afapa chu alo hau de reng maya wensi chena wening nei atumem ti te zotin apom lo na sa hle le ngal wensi chu bia a dinner ei tur som turin ashila jang jaw po in anu an ladang shat bel du to lawin a be zui ve ngal wensi churun langin parking lot lama chuan akal meka anung lama zui rutu anei awang chuan a man mo hle boka a phone ron rialak rol chuan thil tam tak po soi ma in zui rutu te chuan ron hnai chil thutin wensi churing takin a au zuya mahse aka an hup vat jang jawin wensi au thoma sha chuan ranglut tu ka zong turin a chuak ve ngal bok wensi chu tlangwal swal mel tak pahnih chuan banga nor betin a hlau thawng hle a alaka enge an du ti zotin thalak ani thu an shil ve mai bok
tunge ti tir ti so tin a aya tampoisa apek bel thei thu te chu soi mahse an lo du lo ve tlata chuti anin hnial boy lai chuan jang jao chu ron langin a ron tlo thlungal thuaya na taka khoi zuin an tluk ve ve hnu chuan wen si mang ang tak chu a boy pui boka chutia anin boy pui lai chuan miswal pakhat zawk ron tho le chuan jang jao bana chuan ron zain police te an ron thleng hman ta hlawa station lama an hruai ma chuan tu ti tir nge ani jang jao chuan a zota an shat lo thu le meichhia ani thu chau an sha thu in chang mahse jang jawan thin rim taka avo taka chuan shen juan ani thu chu an soya wen si thla chen khat lak saka internet lama post dar turin poisa an lo pe chu ni in police te ne na po jang jaw chuan an phu tok shem na pe ngei tur a shil ve bokin an kal son pui ta ngal jang jawa ban an hliam na chu wen si chuan a ngai to hle a ama wang ti sha in damdo in lama a du lo chung chu akal pui lui ta tho thil serious alo ni shan lawa mahse jang jaw chuan rem changa lak tumin a in lama chuan a in enkol that thei lo thu le engi mupal a omani chuan ti in a soi suya wen si in lama om chu a bei sei hle nangin wen si ero in doctor in thil serious ani lo ti an soi na a sheve kara om tir chu atum bik lo hle chanchin sha in wen si chanu po ron kalin jang jaw mu tuma ron kal ve tho ni yo chen nen chuan anin mu fu hlawa ama atanga lawin sheve to tho ni in anin be thei ngal maya wen si chanu chuan wen si nen chuan in nei se tuna an hlim dun to don zia te soin kumthum liam ta wen si in azon zan khan engwanga mu tur umlo ngi ani ti chu azota yo cheng chuan alo she thiam lo viau mahse wen si chanu soina azara chuan wen si chuan lo zong ngei ti le biak po tuman na sa taka abei thu te ruma anga thu ba ka wainen waiter po tips apek nual thu te shilin ye cheng chuan makati in a shil hai lek leka a customize watch chu ni lo se chu midang zok anei lawang ti shilin chu sana wanga in nei an ni thu te chu shil bokin engza chiang nge aneya ti in a zot le kher boka ye cheng chuan engi mu chu atin zon thiam ta ruak bok rang taka jang jaw ruma chuan kalin wen si nen chuan an lo om meka wen si ne na afala abyak lok du thu shilin wen si po ain thar fi hlim zui yu cheng chuan asana bun chu phelin jang jaw chu a mu wa a mana ol sam viawem ni ti a zo tin jang jaw po in engkim she to ti a she thiam maya sana chu man tla ka ti thu so yin chen wan si akiang a om theinan chuan a mang nge ya yu cheng chuan a du lo ti she reng chunga chutiang thila ti chu a she thiam lo hle in a thin rim hle bok jang jaw po engkim chu ama ne yu cheng wanga ni thu shilin abula omlo ni se chu southern asia lama thon bang mai thei ni thu soin khoi zok nge tha ang ti in a zot le kher boka yu cheng chuan do ta shil tur ani lo sin ti in ama mang changkai chu a thin rim em ema mahse jang jaw po in lung oi lo takin ami padu ani tla thu shilin khamisan po wa azon le aminga lampo ama ne yu cheng tho ani thu shilin yu cheng ril runa boxi chuan a har renga mo ti in wen si ruirem changa ala chu a thin rim hle a kutla ka tum chuan jang jaw chu lo in dangin a necklet zui chora wen si lo lut ve cha in thil thlenga mu chuan a thin rim hle yu cheng le jang jaw te chu in khoi le mayan tuma yu cheng chu wen si chuan lo chel vatin ani ang mi anen chuan boina nei lo turin alo shil ve khera a chwa pui do na jang jaw chuan hetianga aril ro om char char chuan enge ati chuanang ti a zo tin thil thleng chu a chan sha ta tum tak tak lo alo ti ve muka wen si po in engpo ni se shat amamo lo thu lo shil ve makin chutiang khop chuan em ni yu cheng chu adu ti in ril ru na tak chuan jang jaw chuan a zota wen si po in adu tak zeti soin a shwai chuak ta ngal room po na ero yu cheng laka chuan thu pha a choi mol mola yu cheng po in ata na a om lawa wang khan lawin thiam lo ve hle in wen si po a ril ru ha dam hle a
chiah ni reng adu to zok thu a hrilh ve ta bawk yu cheng kal tur chuan a chiah nu in hnuai lama a nga thu a hrilh le hnu bawka wensi po in a kal tur thu hrilin anin thla liam zui wensi kal tur chuan alam pana wening lo kala hmu chuan dingin anin hma chhawn le taran mai wening chuan ama wanga jangja wain hliam lain ama ngai to lo lekin midang pon lama alo on fal pui vela ti in thubul a ron chan le panga wensi po chuan do mai tum lovin rul hut ang maya ama ti buai tuma man hlel lo hian a thluak chu thil dang ngai to nana mang turin a hrila engtin nge bo jangja wa thinlung a hne theyang ti le Mrs. Bo chutna alwa thei dan chau ngai to tura shilin chutia anin hnalai chuan jangjau po arun chhuaka weining chu enge arun ti zotin weining chuan nui sangin a in hliam thu a hriat wanga ron kalani thu chu soin chutia ni chuan ti in jangjau chuan a thla tur thu wa soya anin zui chhuak ta ngal wensi in lama a ho chuan apa chu arun lang hlola chenjuan police nen man thurun soin a u nau nu chu khongai sham tura ngenin alano pangsi a ti in atan ngai damaron dil sakna sa hle a wensi chuan a reu lo tinem du bi khau lo thungin apa chuan no pang mai alani a ti ma se mi thattura sum pe chhuak thei ani mewa wangin wensi ero in laina chu alo tum lo hle apa chuan thin rim takin a u nau no ni thu soin alung oi lo zo ka chuan a chang le ta ringota wensi chuan ani ama chu enge ti zotin a fanu ve thawani thu soi ma se apa chuan wensi chu engtin ma chang du lawa wensi po in bo jang jaw laka kut tho an ni mew wangin jel tan chu an phu thu chu a soi ve ta mak apa chu a thin rim hle a bo jang jaw a tel lo chuan engma ani lo thu te a fanu chu a soi khum sak hnuah lung oi lo zet chuan a chhuah sana zan rei lama wensi chu jang jaw bodyguard chuan ron kolin a rui hle thu chu a ron shila wensi chuan anin chen to thu le midang be mai turin shil ma se ama ming a lamalam thu chu a shil ve tlata wensi tan po kal du lo tlat thei ani le talawa mahse awa thlen chuan a bei sei lo deuin weining bok chu alo om le a jangjau ko te chu lo phelin sofa a chuan alo hnai chil ruak to a wensi te lo kala hmu chuan lom hmel zok lek hian sha thiam lo nei pal a hlo thu te chu a soi ve a mahse a hmela chuan alom zok ti chu a lang reng jangjau chuan lumati wanga phel sakani thu te lo soi ve bokin ngai thiam lo nei lo turin a ti khomoi ve a mahse anin chen to tho thu chu soi chuak le in dik lo om lo ti te chu a soi le no vela wensi chuan a om dan chu a she thiam hle a khin ena po chuan a en pe lawa jangjau ron har po chuan weining lo om ve renga hmu chuan makati hle a wensi po alo om thawi enge lo ti don ti zot ma sa in wensi chuan a rui la ya a ming lama a bodyguard beturin a ti thu lo soi ve makin jangjau chuan weining chukal turin a shil ta thunga lung oi vak lo chuan a kal ve ta bok wensi po jangjau bula chu thla in jangjau chuan anin chen chuan yu cheng nen in nein hlim taka an khosak du na be se yem ni ti in pa ngai takin a zota wensi chu lo nui sakin kopui nei chan ania lom ti in lo changa jangjau chu thawin akal son zui ta mak wensi po chu anui tangot atuk lama yu chen le jangjau te po in hmu in jangjau chuan khamisa na engma anin kara a thlen lo thu le mahse wensi chu yu cheng ta na ruat ani chuang lo ti in a soi zui tho boka yu cheng ero in anin chen to thawa atan poina om chuang lo alo ti ve mak thung anin hnial tam ma in weining ron kalin zan lama thil thleng chu wensi a shil fia to empty te chu a ron zota a phul de ulut yu chengin weining wanga jangjawin wensi a chen chu angai nep kher boka yu cheng kal hnuah room an chhuah san chuan wensi le a chiah nu te chu an hmu le hlola weining bok chuan sha swalan nei thu shil le in wensi chiah nu chuan ngei om tak hian an hmela changin an biak chak me lo ti te chu a she thiam ve lo em ni ti te chu a zot deuh khera weining la tlom du lo
a takpo ni se anin kara inrol turin dikna anei to lo thu te a soi ve boka wen si po nui toi tekin anin chena chang rei lo te ya khumpui an kai nga lek lek chu ngei om taka soi khum ve in mi pa ngai ril ru apu ve te ani chuan aka chu chip mai mai turin a shila jang jaw ma a tak ding zui bokin anula chu thata ka en kol turin a shil kher boka an kal san zui ta ngal internet lama chuan thudar le hluain jang jaw le wening te in kara wening in thiam taka a in soifia na vela ni a wen si ta na hwa thei tur tam tak po omin wen si po a thin rim hle a do mai mai tum bik lawin an ti ang che a chang le turin a chanu nen chuan ruah man na an siam zui ta ngal wening po ron langin a ri mel hle a new year ani awang chuan anin lama po ho lawin a phone chuan jang jaw boka beli a anu abyak thei lo thu le a ho lo chan chu ama ani thu te va soin ama ompui turin ati a ko harzia chu a soi bok jang jaw chuan midang tir mai tum ma se wening chuan angen na sat em wangin akal le ta a thlen chuan sofa a lo mun no yin a pe a chutna ola chu in jang jaw chuan phone a khoi mel mela wening ron har chuan ama chu a phone aya ngai ven du in alung oi lo le a eng tyang po a jang jaw chu nei le tumin ma se jang jaw ero in chanang bakin en thei to lo thung wening chuan pa nei to lo ani apa accident zana po khan akia nga omlo ni se chu apa kha lo kalangai lowanga a accident lowang ti in thiam takin ril runat mel tak chuan a soi boka jang jaw po in khongai ve hle ma se chanang ba ka en le amamo ti sak bak chu ti thei wak anei lawa jang jaw te ompui anu en kol tu ber po in wen si chu phone in rang takin wen si po akal nga la jang jaw nu chu wening le jang jaw te chungchang internet atanga alo mu ve wang chuan chu tianga omani thu te chu shilin amu hil thei to thunga jang jaw po byak tum ve ma se a byak thei lo thu shilin wen si chu a thin rim hle a thin rim taka pon lama a chwa chuan wening le jang jaw te ron kal dun chu mu su yin engma an soi ma chuan an hmaya chuan a beng dun ve ve a thin rim kher mai wen si chuan thin rim takin news wanga anu shom taka om dan chu soin eng wanga news te chu thunun lo nge ani ti chu azot sak saka jang jaw wan anu dam lo thuwa sha chuan rang takin atlan lut ngal wening kalvia tum chu wen si chuan dang ve thungin akal lui ni chuan ama nge in a pe chwa tur thu chu a shil ve mia wening chu a thin rim hle a chu tianga ti turin eng thu nei na ma anei to lo thu le jang jaw nen chuan nu pa po an ni to lo thu chu a shil ve sak saka wen si ero in nu pa po ni to lo ma se tu na chuan u naw ang an ni thu chu soin jang jaw aron let ve cha bok anaw te ho news chungchang chu a chui tir tur thu le a ti tu la ka khe siam sak nge tum thu soin wening chu alo in rol wata ti lo tura shilin a career angong thei thu te soin jang jaw chu dan tum hle ma se jang jaw ero in a ti lui ta thawa wening po ho turin atir zui ta bok wening kal nu chuan wen si du lo chung chu thla atuma in hnya le bat ma se a zui lo le thei chuang si lawa mahse ina shwai ho ta lo chuan park pakhata fireworks nei turin akal pui ta daya wen si ina mu chuan makati in jang jaw chuan aji matelani thu chu alo sheve tlata ti hlotlin sak ve ngei tumin alo in ba saya wen si po a hlim ve hle yu cheng chuan ron kol ve bokin fireworks nei pui tur chuan lo som ve chi a mahse wen si chuan a chhung te nen hlim taka kum thar chu lom zok tur a shilin kum thar chi bai chu abuk zuya phone da nu chuan jang jaw chuan kum thar chi bai lo bukin hlim takin fireworks chu an nei dun ta bok du thu sam tura jang jaw wan ati chuan nui hak hak chungin eng hun le kuma po bo jang jaw ne na in som na an nei le thei to lo nan adil ma umaya jang jaw chu phu zokin angai me le a wen si chu a hlim ve em thunga wen si le yu cheng te po dur pakhata in mu in yu cheng chuan a chian te thil siam chat sak tur anei chu wen si kuta chuan na pe a wen si po customer a mu saka wang chuan lom hle in
yu cheng po anin pek fel zo chuan akal son maya an mani lo en reng tu jing jao chu yu chen kal ve le chuan ron lang ve thungin amit menga chuan a thik mel hle a wen si po in jing jao a mu chuan makati hle wening po alo lang ve sata jing jao hne na chuan an chung chang news wanga a career in har sat na to te soin mang an mel takin jang jao chu a ron bel ve le mi a wen si kal son mak chu jang jao chuan zui ngal du vyang mahse wening chuan a po be tlata wangin akal son mai thei si lo apa hne na that taka en kol tura a intiam na kha tia a soi chwale ta ka chuan jang jao po in wening lama chuan a ril ru pe ve thei ta chawin that taka shilin aman a chin fel vek tur thu chu a shila wen si zui tur bok chuan akal zui ta ngal dorpo na chuan wen si chu vanang fu in thla atum thu chu ava shila nial deuh mahse a motora chuan anor lut lui le ta tho jang jao chuan aba te chu poisa arul ai chuan in nei that le mai chu arota wen si ero in alo ngei mel viau thung wening du reng chungin engtin nge nupuya tan a som le thei ti so tin a thin rim viau wa jing jao chuan a du lo thu lo soi makin wening nen chuan chan chawan ni thu a soi zui ve hluka a du lo tak zet ti a soi chwa ve na ani bok nen makti viau po ni se a om ve reng mai wen si chuan nga tan ma ngai lo ang me in alo om thunga jang jao bok chuan okipa ngai so kai in nei le rotin a chu siam po a pai mai mai to don lo thu le nu pa in kara a mo phur na te po a hlen chwa tur thu so in wen si chuan alo ngai thu tak du te chiam lowa kalom ti el takin alo ti let ngut thung yu chengan wen si te hne na athil siam ti rawalak chuan anin nei that le tur thu a sha thu a soi chu soi chuakin wen si chuan makalo ti hle a yu chengan thuleng fak angot ani lo ti a sha ta ka ero wen si ne na in soi rem le mai thei da na om be sei hle ma se wen si chuan u nau pa ang chawin en to thu so in yu cheng laka feelings dang anei to lawa yu cheng po beidon mel takin akal ve mai bok jeng jao le wen si te po in mule in wen si chuan in nei le du tur anga thu lo than tir tu chu shata du thu asoya jeng jao chuan soilang du lok lo ma se achong manga in nei le nge ya du ti a shata wen si po in sha thiam mai in engtik la in nge in nei chat le adu thu asoi ti te azota lom thu asoi na kha jeng jao chuan lo ngai thu tak dai ti a sha chuan wen si chuan mo la ti ve hle nei chu atum ri lo hle wangin jing jawe ro in amo phurna a hlen to tur thu le ei tur te po a ei to tur thu soi ve ma se wen si chuan lo du chuang lo jing jaw po chuan a nei du wang tak tak ani lo thu soin anu in wen si chu mal hle nia a sha thu le en kol tura nei lo wang mai a ti ani thu soin wen si po alo nui ringota mangai na tel lo in nei na chu an thlen thuya be sei lo jing jaw po in ani nei la ya nei adu lo wanga mi in an ngai dik lo pha te chu soin wen si chu room lama shwain ati tur chu ati thei ngei thu soin bo ve wai ma se adu lo chunga nor lui chu a thei le thlot lawa a chwa san hnu po chuan wen si po chu anui ve top jing jaw nu le wen si te in biak na ron langin anin chen chung chang le poisa a pek vel chung chang an soya wen si chuan ba arul sak thu soin anu chuan anin chen chana chuan wening em ni ti so tin angai serious le a hun kal to a shat ang anga shil zui jing jaw chu gangster ho nen boina an nei wangin chum khat akut le ke thlenga khoi shepin damdo ina om pha thu te wening chuan lo boy pui ve in apa ama ngai tu em tu in zana zong tura a chuak chu car accident a to pha ta ni in a shila gangster te ming chu so tin shenwei ani thu alo shila wen si chuan ngai to le tin a u naw nu bialpa khani in chum khat khoi alo tum to a thei tak lawa chuan ati boy tur thuwa a vo chum te po angai to le thei ruaka chuan khami hnuah changa alo in lan le lok tak mi alo chan te po chu angai to chianga jing jawa nu in arun biak boy le ta ka chuan angai to nakal thui taka chang chuan har chuak zokin a in siam rem ngal thwai
wen si jingchang nu nen anin biak zo chuan jingchang mutur rakalin thatak chuan ahma a akar pek to sa chu pek ki ratuma jingchang chuan ahman tur a pek ani thu soin alo la du lawa wen si chuan anin chen to bok nen chutia a poisa la man sak chu a du lo ve hle a mahse jingchang po a lulul ve tlat thung engtin nge weining chung changa po engma thlenglo angmaya ala om thei ti te zo tin weining thil ti a investment nei tu berani chungin ti in a zota angei hmel hle jingjaw ero in company invest ani thu le ama nen in som na a om lo thu in lo chang ve bok wen si in lama alet nu chuan apa bok chu mutura ron kal le in aron becha hle a mamo anei le to ni in alanga apoi sabat na te bok rul tura lo nga le to hle a wen si pu in na chu zak lo takin aron ngen le top moya ni wen si chuan puye lo tum to lo hle a ama vangin kumthum chungot anun a hlan ral vek to ti soin apa po chu nuam ati bik vak lo ti chu a hriat mahse a beidong du chuang lo jingjaw hne na poisa a ru let vek to thu a hriat thu te soin anu ro hnu chiah manga pm ni ani ti so tin abeng khon hle a wen si chuan nupui danga nei hnuah anu ro chung chang ala soingam chu aten ve hle fanu ama angrol thuak neya nupui dang anei hnuah an pathuma an ti shom thei zia te soin jingjaw chuan chanpui du po ni se arem tingai don lo ti a shil ve ta maka jingjaw po in chunga lo lut ve mekin wen si pa po chu a thin rim ve ta hle a fanu ku thlak tuma atin wai lai chuan jingjaw chuan aron pot son zui dor chhuata chuan a tut topa jingjaw chu a laka che dana chuan alo hove em bok jingjaw chuan a hne na athutiam khati in poisa a pilet lo le chenjuan wangkhan wen si laka voi khat ma ain lan to lo tur thu atiam na soi chuakin wen si pa po zak takin a chuak nal na la wen si po in jingjaw chu thil om zia zo tin chenjuan wanga in rem na an nei thu alo shil ve mai wen si kalson hnu chuan midang be zuin wen si na ya apa le chenjuan te chu in lan tir to lo turin a shil zui ta mya zana chuan wen si le a chiah nu te chu bara in ti hlimin an kal ve a weining bok aron lang ve li a an lo be thate chiam lo wen si chiah nu phone manga akal son chung chuan wen si hmu lo chuan anawa dam doi pol sakin a in thiar fel him san le maya mahse apia loka wen si thil in hun chu mi pakhat ne na ngakin a in hnuah a taksa zoi ve le chuan achunga adu apiang ti tura shilin akal son zuya chupa chuan wen si taksa zoi ngai chuwa shwain room lama akal pui ta dai wen si chanu lo le chuan wen si lo om lo ngot chu makati hle a rang takabyak tum ngalin mahse achang thei lo amang ang chuan jingjaw chu a betangota jingjaw po in rang taka aron kal tur thu in aron chang zui weining miroi pa chuan wen si taksa zoi ngai le ril ru har deuh thau si chu khuma mutin it mel takin a mel kwa hnu chuan khoi chu atum tamaya mahse a hun taka jingjaw chu ron langin aron hnek son zui tor wen si thlabar tak chu hnemin a kwa ngal vongvonga wen si po in vai ria in a voi ni chan him na ani to thu ron soin jingjaw chuan ani chuan in nei le to mayang ti in asoma mahse wen si chuan olsam taka thlentir chu ala tum bik lo nangin ahma angin a hoviau to bik lo anau te ho khan ron bia in chupa in a thil ti chan chu weining ani thu ron shilin poisa a pe ti a soi chuak ta veka engtia ti ngi an du ti shilin wen si chuan engkim mi pui ma a puang chuak turin a shil ta mak jingjaw po in wen si du anga ti tura thu pe in anin biak na chu an ti top zuya wen si chuan ama wangin weining in apa achan bok nen chutianga achunga che chu a theyang mo ti in a zota jingjaw ero in alaka abate atlak vek do thu chu alo soi ve mak thunga atuk lama chuan weining chu new sa chuan alang choi choya wen si lakate nom taka ache dan te chu mipui khel tui ber ani a zakina thinrim ma jingjawan apui theimel be sein abia a news te chu chinfel sak turin angen le ta top mahse jingjaw chuan news chinfel lam chu soilaw
a in bei pui chu ama ani thu chu alo soi ta mi a weining chu thin rim le ril runa takin a kun tlok tlok mai a weining thin rim ko mulo chuan ven si ti nat mai po chu a she lawa anun na chiat na thleng zon zonga chuan po in anun ti chatu chu ni in anga ya a kongkal lai chu a motor chak taka tlanin sut chu atum tamai mahse a hnung loka pang parking a ron sui jingjaw zawk chuan lo hmu in ven si chu anam sona ama zawk chu motorin a suta ven si chu mang ang takin jingjaw thisen nena le tring chu a ron boi pui sok soka kau har mol molin a thale mayang ti in a shil mol mol boka jingjaw chuan theile theilo hian avoi thum chan himna ani to thu soin anei du to do nem ti chu azot le chok choka vensi chu athlabarin amang ang tak zeta jingjaw bok chuan a hmangai le ngai lo chungchanga zo kha ala sha empty ron zot le tin a chan na chu a hmangai reng thu ani thu chu a shila engkim chu atan veka ti ani thu har sa taka soin vensi po chu a chap zoi zoya damdo ina chuan ni thum ngo jingjaw chu om to in doctor chuan adin hmun a thalo ti a shila a thisen chhuat tam em wangin la har lo ani thu te chu shilin a har lo hlen pal thei thu te chu a soya a ril rulam po lawin bua sei tur a shilin a chhuah san ta bok wen si chuan jingjaw kut chu nget taka chelin kalsan mai lo tur chuan a nge na anin nei tir kha chuan a hmangai lo nge ya mahse a hnuah ero a hmangai chhotak thu te shilin yu cheng khamisa na azun chan po lon shake hawin an no rui wang chawani thu te a shil mol mola a mitui chu a tlareng bok mahse khang kum chung khan weining nen anin kopa angai thu te ti luina hmanga aneya wanga alaka chuan swal viauta ani arin dan te soin jingjaw mai chu dwa taka chul sakin alo har vele in nei le turin a soma a mitui chu adang thei bik lawa damdo in khuma mu reng jingjaw chu muang changin ron ming chuak ta bok a kut vuana chap zoi zoi wen si chu kawin a thu soi chu a so thei to lo thu chu a ron soya wen si po jingjaw a ron har le ta ka chuan lom hle in a mitui chu loma wangin alwang le ta zoi zoya a top ta